Tiin ka rawn thlang a ni. Le, a thufing te Pathian thu i ngaithla ang u, bung 14 chang khatah chuan heti hian kan hmu a ni. Hmeichhe fing zawng zawngin in an sa a, a a erawh chuan anmahni kut ngeiin an thiat thin. Lehlin tharah hmeichhe fing chuan chhungkua an din a, a a te chuan an kut ngeiin an thiat tih a ni. Ezekiela bung 60 chang 44 ah ngai rawh, thufing tawi hmang apiangin he thufing tawi hi an hmang ang, A fanuin a nu a chhun tih hi, a fanuin a nu a chhun tih hi. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah nangman hun duhawm tak mai min buatsaih sak a, Lalpa nu mawhphurhna, Thupui pawimawh tak mai ngaihtuah ho turin kan inbuatsaih a ni. Nangin thu kan inbuatsaih te malsawm la, Kristian chhungkua kan dinna kawngah tangkai taka min puitu a nih theih nan i khawngaihna, i malsawmna kan rawn dil e. Lal Isua Krista hming kan dil che. Amen. Le, naupang ho kha a hmasa berin thil kan zawt teng cheu. Tunge in ngaih ber? Tu bulah nge awm nuam in tih? I pa nge, i nu nge, i pi nge, i pu nge, i ni? Tu bulah nge awm nuam in tih ber? E. Aw, a lawmawm e. Nu kha a ri tam zawk turah kan ngai a. Aw, a lawmawm e. Le, a nih leh in dam lovin amaw, ah, eng nge nih, inkhua sikin in dam loh hunah tuin nge awmpui thin che u? Aw, nu leh pa, pa pawh kha a ri ve tel ve tho a lawm awm e. Le, hla siam tuin ka nausen laiin tuin nge mi chawi, ka nu, ka nu duh tak mai chu ka dam lova a tlaivar min lo chawi mu thin hah takin chak lo tak chung pawhin ka nu, ka nu duh tak mai chu tiin hla thu a lo phuah a ni. He hla thuah hian nu hmangaihna a sawi chiang hlein ka hria a. Vawinia hian hmangaihna thua han tan kan duh a, hmangaihna leh nu hi inhmeh bik te hian ka hre thin a, hmangaihna chungchang hi in lo ngaihtuah ve tawhin ka ring a, keipawh ka lo ngaihtuah ve tawh thin a, chuta ka hmuh chhuah chu ti ila, ka ngaihtuahna ka lo ngaihtuah dan ang chiah hian Greek mithiam te hian hmangaihna hi an lo then hrang a, hetiang hian nula tlangval inngaizawng a inhmangaihna, Thian tha inhmangaihna, chhungkua inhmangaihna, chhungte hmangaihna, unau inhmangaihna, nupa inhmangaihna chutiang chuan chi hrang hrangin hmangaihna hi an lo then hrang a ni. Heng zinga hmangaihna tam zawk te hi chu han ngaihtuah ta ila, a daih rei lo thin khawp mai. A reh daih thei nia mawle. A reh tawh chuan inhmangaih ve tak thin pawh kha an inhaw leh daih thung thin. Nula leh tlangval inhmangaihna phei hi chu a reh tawh chuan chuti hlauh chu ni. Pathian hmangaihna chauh hi hmangaihna tluan tling a awm a, amaherawh chu mihring a chhuak hmangaihna tuna khan sawi zingah khan nu hmangaihna hi a ril berin kan eng nge ni a hriat a, chutiang chuan a tlukpui tur dang reng reng hi awm theiin ka hmu lo. Chutiang bawk chuan nangni pawn in hmuh ve tho ka ring a. Khawvelah hian mi tam takin chutiang chuan nu hmangaihna chungchang hi an lo zir a, an lo ngaihtuah tawh thin a. Chung zinga mi mi pahnih thusawi chu lak chhuah kan duh a. Eric Fromm an tia, ani hi sociologist a nia, hetiang hian a sawi a, Nu hmangaihna chu thlamuanna a ni a, lei chi a ni lova, phu avanga neih kher pawh a ni hran lo tiin sap tawngin Mother's love is peace, it need not be acquired, it need not be deserved tiin a lo sawi a ni. Chuan Robert Browning-a'n, Robert Browning-a chu English poet lar tak a ni a, tiang hian a lo sawi a, Nu hmangaihna, nu atangin hmangaihna a intan a, hmangaihna vekin a tawp leh thin tiin a sawi a ni. Nu hmangaihna nasat zia tuna mi pahnih kan han kuat atang khan i a hriat theih mai awm e. Nu pawimawh zia te pawh kan hrethiam ang. Le, tunah naupang tan a bik takin thawnthu tawi, short story, ka sawi dawn, he lampang lo hawi lawk lo le. Le, thawnthu ka sawi dawn, he lampang, aw, India ram khawpui berah hian naupang pakhat hi a awm a ni. Amah chu kum riat mi nia, India ram khawpui ber kan hria em? Aw, fan thiam India ram khawpui ber chu New Delhi a ni. Amah chu kum riat mi nia, mipa nge nih hmeichhia tih ka sawi lo vang. Mipa zawng khan mipa angin in lo ngaih ruat anga, hmeichhia zawng khan chutiang chuan hmeichhia angin in lo zel din thung dawn a ni. Aw, chu naupang te chu kum riat mi ni. Umm. Naupang chu thutthlengah thu a, a hmaah chuan dawhkan a awm a, dawhkanah chuan a crayon colour a awm a ni. Crayon colour leh A four size sheet paper kha drawing ziahna tur kha a awm a ni. Aw, tiang chuan a inchhawp a, a ngaihtuahna chu kal kual ve nasa mai a kha naupang kha. Eng nge ngaihtuah ang aw? A ngaihtuah, aw, a thil ngaihtuah chu eng dang ni lovin a nu birthday a rawn thleng tep tawh a, a nu birthday tan chuan eng nge ka pek ve ang aw tiin a ngaihtuah a ni. Aw, a ngaihtuahna chu a kawm zel a, tiang chuan a nuina a tana hna a thawh kha a ngaihtuah chho ta a ni. Kum riat mi kan tih tawh kha, aw nangmahni ang rual lek kum riat kum kaw mi a ni ta. Tiang chuan a ngaihtuah zing takah a nu chu a tho thin tih kha a hria a, school a kal dawnin school lunch tur te a siam sak a, tin school uniform tur te a buatsaih sak a, a chei a, tiang chuan a then chuan eng nge ni school ah a thlah a, school ah eng nge ni an la eng nge ni school thleng khan a thlah thin a, chuan sikul an han bang a. In an thlen hnuah pawh i a nu chuan a lo buaipui zel tih kha i an hmu thiam a, an homework te a zirpui a, an chaw ei tur te a siam a, an thawmhnaw te a sufai thin a ni. A nuina an tana thil tih tam zia kha a ngaihtuah chhuak a, a lawm em em mai a. Tichuan a nu birthday a lo thlen chuan keimah hian pek tur sum ka nei si lo a, enge ka pek ang aw tiin a ngaihtuahna kha i a kal kual vel a ni. Ka pa bulah ka dil mai dawn emawni chu? Ka pi bulah ka dil mai dawn emawni, ka ni bulah ka dil mai dawn emaw tiin a ngaihtuah a ni. Enge a pek ang aw in hria em? A nu kha enge a birthday hunah khan a pek ang? Le a nu a birthday huna a pek tur chu lehkha a hma ah chuan happy birthday card kha a ziak dawn a ni maw? Happy birthday card kha a ziak anga ka nu ka hmangaih che I love you mummy tih kha ih A ziak a, tichuan chu ama ziah ngei, ama siam ngei chu a nu hnenah a pe a, a nu chu a lawm em em mai a, a nu chuan i va han fel em em ve tiin a lo kuah a, tiang chuan a nuin a kuah mek lai chuan a rilruin a nu theih tawpa a puih ve tur thu a ngaihtuah chhuak a, tichuan hetiang hian a ngaihtuah a ni, le engtin nge ngaihtuah, chaw ei dawhkan te ka hrufai ve tawh thin anga, Tichuan ka school uniform, ka school bag te, ka school books te kha keimahin ka dah tha ve anga tiang chuan ka nu hi hah thei em mai a, ka tanpui ve tawh dawn ni tiin a ngaihtuah ta rauh rauh a ni. A nu a hmangaihzia lantir nan eng emaw tih ve ngei kha tuma tichuan thil tiin action in a lantir a ni. Aw, khati sen kha kan sawi ang to be continued nakinah kan sawi zawm leh ang. Kha naupang khan a nu hmangaihna a chhang let a ni. Le, vawiinah hian nu mawhphurhna pakhat chiahin ngaihtuah ho ila tiin kan thlang a, chu chu fanau enkawl a ni. Vawiinah hian a lawmawm ka ti, a rawn kal tam zawk hi fanau enkawl mek te chhangchhe tak tak te kan ni hlawm a, vawiina kan thu ngaihtuah tur hi kan hlawkpui theuh pawh kan beisei a ni. Nu leh fanau enkawl hi a inhmeh khawp mai a, a kal kawp te pawh ti ila ih kan sawi sual tam awm lo ve. Mihringah chauh hian a lo ni miah lo mai a, hei ramsa te eng nge ni ranah pawh hian nu zawk hian ih an fate an naute te an naute te an enkawl zawk zel ni. Hei Pathian ruat dan reng a nih hmel a, nu chuan nau a pai a, a hring a, a enkawl sei lian thin a ni. Mahse, mahse ti teh ang, mihringah chuan fanau enkawl ka thiam khawp mai, min entawn rawh u tih hi kan awm awm lo asin, thil harsa tak a ni tlat mai a. Amaherawh chu heti zawng hian han ngaihtuah ta ila, Pathianin enkawl turin fa min pe a, kan thiam emaw kan thiam lo emaw kan enkawl ngei ngei kan ko va, Ei tla a ni. Chuvang chuan fanau enkawl hi kan ngaih pawimawh a tul em em a ni. Kan fate baptisma sacrament an chan lai khan han ngaihtuah kir teh u, in ngaihtuah kir teh ang u. Enge nu leh pa ten kan thu intiamna kha? Nu leh pa te thu intiamna chu hei hi a ni, Isua Krista hriatna leh a thu zirtirna kan fate chawm puitlin. Hei kha kha kan intiamna a nih kha. Chumi kawng zawh tur chuan enge kan tih ang? Vawinia hian chumi kawng zawh tur chuan point pathum rawn sawi ka duh. Pakhatna chuan fate enkawlna hun tha bawhpelh loh tur. Naupang an nih lai hian kan enkawl uluk an lo ngai khawp mai a, naupang hi sawi tur tam tak a awm ang. Bible atanga pakhat han sawi kan duh chu Mosia chanchin atang a ni. Mosia kha Aigupta lal ina sei lian a ni tih kan hriat theuh kha. Marawh chu ama hringtu nu Hebrai nu nauawm thiam tak Jakobedi mal chungah a sei lian thung a. A nu chuan a fapa chuan Juda mi, Juda mi a nihna Juda rilru kha a tuh nghet hle a. A enkawl hun lai khan eng nge ni a tih tur ang kha a ti ni. Tichuan a rawn sei lian a Mosia kha eh Faroa fapa a rawn ni ta a, khatih hunah pawh khan a nihna kha a theihnghilh lo a, chutiang chuan Israel fate Aigupta ram atanga hruai chhuaktu a rawn ni a ni. Chu chu example pakhat kan sawi duh a. Hei kan ngaihtuah Mizo te hian tun hma chuan tunah chuan a ni tawh kher lo ang. Tun hma chuan naupang kan han chhawn chhaih dan te kan han biak dan te hi eng nge ni? Naupang chhe deuh hian kan chhawn chhaih thin a, ih kan han bia tawng fiah vak lo te hian kan han tawng thin a, chutiang chuan amah chu a lo tangkai dawn lo hle mi tih te vawiini thupui ka inbuatsaih hian ka ngaihtuahna a lo lut a. Bible chuan naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a upat hun pawhin a thlah lo vang tiin a lo sawi ni. Chuvangin Pathian rinna leh hriatna dik an neih theih nan Pathian lehkhabu thianghlim chhiar pawimawh zia te, tawngtai pawimawh zia te, kohhran hlutna te, Kristian nun dan tur te leh vantlang zinga awm dan tur te thahnem ngai taka zirtir hi nu te mawhphurhna a ni kan ti teh ang. Vawiin hian pa an rawn kal nual a chu amaherawhchu kohhran hmeichhe inkhawm a nih avangin nu te kha khan han ih nge ni kan han pin point deuh dawn a, pa te pawh khan khami point atang khan zir tur te chu a awm ve tho ang. Le pahnihna chuan chuti a nih chuan engtikah nge kan zirtir ang? Hun kan nei si lo va, kan zirtir hun tur hi engtik nge Bible ah chuan engtik nge kan hmuh? Pathian thuin ina in thut lai ten, kal kawnga in kal lai ten, in mut lai ten in zirtir thin tur a ni. Chu bak bak. Ina kan thut laiin Pathian thu a hrilh theih. Englai pawhin kan zirtir hman lo a ni thei e, kan buai tawh hlawm khawp mai tunlai khawvelah chuan. Amaherawh chu kan hun awlah chuan ina kan thut laia kan awm hoin Pathian thu kan hrilh ang a, tin kalkawnga kan kal laiin kan hrilh bawk tur a ni. Kalkawnga kal hi kan nei tam ta lo khawp mai hei Delhi-ah chuan kan awmna hla hlawma motor-in kan kal tlangpui ta. Motor a kan chuan lai ten ti tiang chi zawng khan an la daih tiang. Motor a kan chuan lai ten Pathian thu hi kan hrilh tur a ni. Tin, mut laia Pathian thu hrilh hei hi hlawk khawp mai. Zan mut hilh hma chhungkua kan han mut ho lai, naupang kan bula an la mut laia ih thu tha, thu chhia Pathian thu kan hrilh kha a pawimawh em em a ni. Tin, Pathian thuah chuan zing thawh hunah pawh tiin a sawi a. Chuvangin zing thawh hunah pawh, zing kan thawhah pawh hian Pathian thu an tana tangkai tur hi kan hrilh tur a lo ni reng mai. Pathumna, point pahnih kan sawi zo tawh. A pathumna chuan biakina hruai. Biakina hruai. Kei chu mawi ka tih leh hmuhnawm ka tih chu biakina chhungkua eng nge ni chhungkua naupang te nena heti an rawn inzui lut hi Hmuhnawm ka ti. Chutiang chuan hei ka ngaihtuah kir a, biakinn kawta awm kan ni a, inkhawm tura chhungkua hetia kawnga an rawn kal ringawt an rawn inzui dam dam te hi hemi tiang tluka eng nge ni mawi hi hmuhnawm hi a awm chuang dawn a mi ka ti thin. Isua pawh kha a nu leh pa in biakinn an hruai thin a, tin biakinn ah khan a awm tam. A naupan lai khan tih kan hria. Chutiang chuan kan fate hi Pathian biakina kan hruai taimak hi kan mawhphurhna a ni. Nu chu Pathian Pathian thu a fate enkawltu, Pathian thua a fate enkawltu a ni a, nu chu nun dan tha zirtirtu a ni. Tin, nu chu Inchhungkur nu chuan inchhungkur a ngai pawimawh tur a ni. Tunlai khawvelah kan dinhmun a danglam chak hle mai. Chhungkua eizawngtu nu ber chhungkua kan tam ta. Hun awl kan nei mang ta lo. Delhi-ah hian kan buai zual emaw ni tih mai tur a ni. Naupang school kal lai nei phei chu kan buai khawp mai. Fate tan hun pek tam a pawimawh. Enkawlna kawng eng nge ni ah thahnem ngaih a tul tak zet a ni. kan duh angin hun kan pe hman lo ang tih hi a hlauhawm khawp mai. Chuti chung chung chuan Kristian chhungkua a nu ber chuan a mawhphurhna chu a mawhphurhna a hriat chian a pawimawh khawp mai. Chu chu nge kan tih chuan nu rawngbawlna hmasa ber tur chu inchhungkur a ni tih hi ih kan hriat chian a pawimawh. Chhungkaw siam thatna kawngah kan rilru kan pe ang a, tun aia nasa zawk hian kan lo tih that kan lo tih tawh thin aia nasa zawkin ih eng nge ni kan ti thei ngei ang tih hi a beisei awm a ni. Billy Graham-a chuan heti hian a ziak a, Justice I am a chuan heti hian a ziak a, ih a nu taimak zia leh a fate tana a tawngtai nasat zia sawiin khawi hmunah pawh awm ila ka nuin min tawngtai sak reng tih hriat kha a va thlamuan thlak em tiin a sawi a ni. Rila rah fanau malsawmna kan dawn te hi Pathianina ro atana min pek an ni. Khawvel thil kan hmuh theih in leh lo motor eng Tiang thil hra zawng zawng materials thing kan tiang chi kha kan hmuh theih zawng zawng hi chu lei a tawp tur leiah hian a tawp vek dawn. Thlarau khawvel thlenga tawp ve lo tur kan ro te chu kan fate thlarau hi ni. Chu chu Bible ina ro a tih chu ni. Vawiinah hian kan ngaih pawimawh a ngai. Zona thawnthum bung khat chang leh chuan engtinge kan hmuh? Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo tih kan hmu a ni. He thu hi ropui khawp mai chuti anga sawi thei ni vek thei ila a van duhawm em. Lalpa hnen kan thlen hunin kan fate zawng zawng nena kim taka kan thlen theih nan ṭan kan lak hi a pawimawh em em a ni. A khaikhawm nan hetiang an ti dawn tiang. Mihring tumna leh theihna atangin kan tih tur kan ti ang a, kan mawhphurhna hlen ngei pawh kan tum ang. Amaherawh chu heng zawng zawngah hian Pathian a tel loh chuan engmah lo maiah a chhuak thei a ni. Mihring thatna te, felna te hian thil tam tak a ti ve thei. Fate nun kawng kaihhruainaah pawh eng emaw chen chu Min tanpui ang, a kalpui ang, amaherawh chu Pathianin min venpui leh enkawlpui loh chuan engmah lo maiah kan tawpna kan hmang ang tih a hlauhawm. Chuvangin vawinia hian keini nu chauh ni lo, ringtu nu, ringtu nu te hian Lal Isua engkim kan hlan hi kan tih mak ngawh a ni a, amah kan tan anga amah vekah kan tawp tur a ni ang. Thuvingte bung 36 chang 26 atanga 28 nupui tha tih thufingte but hian kan ti tawp ange. Chutah chuan engtin nge kan hmuh? Thufing tak tak a chak chhuak a, nupui tha sawina thufing tak tak a chak chhuak a, a thu chu a dam em em. Chhungkaw khawsak a rel fel thin a, a awm mai mai ngai lo. A fate chuan lawmthu an hrilh a, A pasal te pawhin a fak bawk a, a pasal pawhin a fak bawk a tih kan hmu a ni. Le, kha zawng kha ni se, naupang te kha chin khan ih kan continue dawn kan tih kha, in nu te in hmangaih zia lantir nan enge in tih ve ang, inah in haw anga enge in tih ve ang? Sawi rawh le, aw Gianna i kha sawi tep ka rawn hmu hman, han sawi rawh le, enge in nu te kha in hmangaih zia lantir nan enge in tih ve ang? In tanpui ve ngem? Chu ei dawhkan te kha in tifai ve ngem? Aw, a lawmawm. Aw, a lawmawm e. Le, kha zam kha ni e.